awl hman bawk a tunlai hna ka nei lo bawk a kan podcast leng aw vei ka nei a ka rilruah hian mit bei tluk tluk a hei keimahni zofa te Pum khat chhungah hian chi leh chi, bil leh chi bil a indona inteina hi a awm tlem a, sawisel pawh ni lova khang zawnah khan zainah hian sawi ve teuh ka duh ni. A hmasain thlirtuten min lo hrethiam ka dil hmasa cheu a, spinal cord zai tawh ka nih vangin ka thu tha thei lova, tia pangngai tak leh zahawm taka han thut ve rinran te kha ka thei lo ti hian Ka eu a ti a te hian ka awm ang a, tin tarmit sunglass ka an burna chhan pawh hi mit tha tawh lo na na chu maw thil a hmu fiah tawh lo va, hei hi mahni sum sengin ka han siam tir ve a power a awm a tikhan a fiah ve huau ta a ni. Tichuan hei inchhung hi AC kan ti sang deuh nge ka hrelo helai hian ti hian blanket te ka ka ke lam hi ka sin bawk a alo lang pal ni pawn min lo hrethiam awlh a chung vel chu ka awm dan ni a hmasa ka sawi duh ber chu ih ka hei ka hai let chhuak tum a ka hmu thei tawh si lo a mahse mi tam takin in lo hmu vek ang hian news ropui tak a nih kha kha Burma ram. Buai tantir 2020, 2020 pak an kup Burma sipaina kup zo kha i state tin ten han state a tlang mi ten Burma sipai an han do lai khan an han do raih laih lai khan a a phuai deuh nuai a hei a inthlifim zel a a lo tha zel a tah khan in la hre reng ang. Kachin kan tih tlangmi Kachin leh Kachin podcast podcast neitupa khan Arakan podcast neitupa a va beih kha. Chu chu AA lam Arakan AA lam kha a rawn podcast neitupa thinrim a chhan letna kha in lo hmu nga kha kha ka han sawi duh a ka tehkhin nan nia. Chu chu ZRA tunah ZRA keimahnia ZRA leh CNA, CNF ah inkarah hian buaina awm vang kha mi hmang khan ih ka rawn khaihkhin duh a ni. Enge an sawi khatah khan tih chuan ka chinpa khan heti khawpa Burma ram buai laia Sipai kan do vut vut le nga tinge e ho kha in ngawih kur a do ve ta che u an ti an ngawi kar mai ni. Burma sipai khan do lo reng reng an ngawi a, min rawn ti loh chuan enge va tih hmasat ur ur ngai ti ni awm tak hian khatah pawh khan politics thiam ho tha tak tak nen kan ti ti ho a, a ngawi teh e e ho hi politics an thiam a nia, an hotupa thu miat na atang hian a dik reng reng a politics hi a dik a ni. A tha an ti hei. Tunah chuan tlang mite, Burma ram tlang mite state ah chuan in awh ber a nih tawh kha. AA tluka federal ang chi hawi zawnga kal an awm hleinem Burma ram chungah khan maw? Chu chu hmanni ah ka sawi a, in la hre thiam lo hain tih chu mawi lo va a, kan hrethiam lo tam tak ten ehe tih kan tuarna. ZRA policy, political dan hi tlangmi keini Chin Mizo ah pawh kan la awt vek dawn ka tih kha anmahni pawh kha i pumkhat kan ni a, Zofa te vek kan ni a, kan la awt dawn ka tih kha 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 a eng a hma hmain ah Rul Pitar i thlawptute NLD party mi leh sa party ruihchilh ho hian sipai thlawp sipai thlawp tih ringawt hi kan hriat tawk leh kan phak tawk chu ni se hahthlak chu ka ti a ni. Tunah pawh ZRA theih tawpin sipai an thlawp loh zia te an sawi an sawi chung pawn in puh tang tang a kha kha tha ka ti lo va. Tichuan i Ka duh em em chu vawiinniah pawh thu ka ngaihthlak ah chuan Burma ram sipai sawrkhar do a hneh tur chuan ralthuam ah te ka in ka in hen lo lutuk. Tin a Burma ram chhungah pawh tlangmi te state zawng zawng hian Chin state ah mihring an tlem ber a ti mai ang. A tlem ber zinga mi an nia maw? Chutah pawh heti hian kan la keh ni nuai kan la tangkhawm thei kei chu ka thupui ber chu insuihkhawm zai rel ang u, pumkhat phawt ang u, Chin Mizo te hian ram i sual chhuak ve phawt ang u tih kha ka thupui a ni. Chumi zuah tuna kan buaina hi buai tawh lo ang u ka ti lo reng reng, a la buai dawn chauh khami kan sual chhuah hnu chuan kan buaina ang kha mi a lungawina ang ang kha kei chu ka pek zel kha ka duh dan kha a nia. Pe do mai la tumah in force thei ni lo. Mi a inchhungah a chak ai kaw tawp tan a, ralthuam nen chak ai kaw tawp a lo tan chuan eng anga ralthuam nei tha e lian e pawh ti ila kan thah rual rual min lo that ve dawn tih kha hriat mai tur. Chuvangin ka sawi tum tak zawk chu khatia ka chhin paina AA ho ngawi kur a sipai Burma sipai sawrkar do ve lo a a thiam loh va chantir kha AA pa thin a rawn thawk ta a ni leh 20 18 vela Rulpitari leh Min Aung Hle tangrualina AA a kah chiam a ka zin lai tak lehnghal. Tahan ka va zin lai tak leh kha a kah chiap lai khan nangni ka chhin ho ka khawi ang e in ngawih in tlan bawk zek duh min pui em in hria em in do ve em khatah khan eng nge chutia thiam loh min rawn chan chiang an tih mai kha chuvangin nga nge Vawiin nia ZRA lam kha an ngawi mai mai kha sipai thlawp te in puh zawt zawt a, an thlawp loh zia pawh an hotute interview na pawh an sawi kawlh lung lung nasa takin an sawi a, khati chung chung pawh thlawp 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 tia in ek beng khan Zofa te ka inpumkhat na tur hi a ti keh chhia nia tih kha ka sawi tum tak chu nia maw. Kan hre lo ni bik lo, thu dik lo ka puang lo tia dik in ti em em thu dik chauh ni ka sawi ni tih zawn khan a dik thei chuang lo. Thu dik eng ang ni mah sela lehlam thiam channa lehlam thiam loh chan tir khan eng kha kha a thusawi kha dik eng ang mah sela Zofa te ka inpumkhatna tura ti keh chhe tu ni tlat. Chu pawh a man thiam lo kan la awm tlat hi a hahthlak. Tikehchhetu, insuihkhawmna inpumkhatna, Zofate inpumkhatna insuihkhawmna tur tikehchhetu a ni. Lehlam thiam chantir a thiam chantir lo. Kan hre lo ni bik lo, kan hmu ve reng, kan ngawi reng mai mai. I sawi ngamna chin lo, mahni leh mahni unau chhulkhat kual chhunga mi buaina chu Lu hi hai map mai ni, thelh ngaihna hi awm tawh lo reng reng. Chuvangin Zorro a han chho dawn, a inpuahchah mek tun ni maw? Zorro in eng ang nge i a han tih dawn? Zorro pawh hian lehlam thiam chan anga chan loh tir, lehlam an thiam zawk tih ang chi mai mai maia thu a han sawi chuan a rem remna thlen dawn chuang lo, lo ngai reng lo. Chuvangin i Mahni leh mahni chhungkhat unau inkara buaina hi chu thelh hi har tawh riau mai, ban phar a inkarah ban phar tawp a ni mai. E a ni maw, an ni lam thiam thusawi pawh a ni maw, an ni lam in an rawn sawi pawh aw i dik lutuk e tih ve ve zel kha ngai a, a A hahthlak a tuna a hnam feeling nei avanga mahni chi leh kuangte thiam chantir zawnga hetianga rak rak a thu sawi sawi hi i Zofate ka inpumkhatna tur leh ka insuihkhawmna tur ti kehchhetu hem thlaktu a ni tih hi lo inhre rawh se. I ram khat sipai a buai tan tir pawh khan ka sawi fo tawh a, hetiang mai mai thawk khat thin ur avanga beih chiam hian hnehna tak tak thleng thei lo. Chu aiin ram a nia state pawh ni lo ram khat sipai sawrkar ralthuam an nei a, duh tawk an chat loh bang lovin silai mu nen min tlir thei a, keini silai mu pakhat va kap zeuh la A nuaih tel man a nia ang a, donation chawpin engtin nge kan ti ang? Chu aiin engtin nge tia inpuahchah hmasat kha a ngai ni. Chuvangin i ZRA lama thusawitu ina sawi kha kei chu mi ka duh ve ang reng khawp mai. Khatiang kan hmachhan dawn, Burma sipai sawrkar kan hmachhawn dawn nih chuan hmachhawn hmain ka inpuahchah phawt a ngai, ka in warm up phawt a ngai. Chutiang pawh ni leh lah a phur phur, a thin ur ur lo tawng pawng tawng pung pung a va beih kha Hnehna a ni reng reng lo, kan duh ber chu hnehna a ni. Chu pawh Burma pumpui ni lo, Chin state chauh maw? Chin Mizo state te chauh ah khian kan Chin Mizo te khian i zalenna hmu ve sela, Federal demo in kal sela ka tia, ka duh, kan duh ber chu ni. Chu chu ti hian a ngaihtuahna lut tam nasa. Kei chu buai tan tir khan ka ka sawi tawh a, min haw em em a ti hian min chirh min theh luai luai a, dawt hmangin nih lohna puiin a haw haw zawngin ah ka ka muhil lai zing muhil han tho ila hmel han en ila i rui leh tawh a ni tih vel nuih hi ti zet thei se heti khatianga mi public hma mi auh thlak a mi eng loh kha mi auh hniam kha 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 Burma sipai an do dan ve chu ni mai khatah engmah kan chi leh kuang kan zofa ten zalen nan hmu chuang lo dawt vek khatiang mai mai reng kha chu chu ka sawi tum zawk chu eng lo a ni i Hei, a hma chuan Burma sipai kha mi kap a khawt tina an in awm ngam lo ta hal chhetu kan ti ta ru. Hetah hian Burma sipai thlawp leh thlawp loh chu rawn lang chiang tawl tuk. Tunah ni min min leh lawk khan Burma sipai chuan Tedim ah pawh in 30 lai an hal chhian lo mi an hal vut vut ru a khu pawh kan lo hmu. A chuti laiah hetah chhungkhat kan chhuahpui kan unauten an lo va bei ve bawk. Chu baka Burma sipai thlawp awm dawn mi? Burma sipai tih ang tho ni sen va ti a, min va that, an khua an va hal. Chu baka Burma sipai tih dan policy kha pawimawh ber, a system leh a policy kha pawimawh ber. Burma sipai sawrkhar tih dan leh policy leh a system anga mahni unaute chunga va chet kha chu tluka Burma sipai thlawp hi kei chu ka hre miah lo, ka hre lo reng reng. Kha kha Burma sipai thlawp an ni zawk, a pu a pu an ni ve lo, kan puh dawn lo, an thil tih lang chhuak ah kan en dawn. Chuvangin engvang pawh ni sela he Zofate insuihkhawmna tur zawnga thiam chan tir leh tir lo kan nei ang chi zawnga thu kan sawi kan sawi hi ke darhna a ni, a tha reng reng lo hei hi. Chuvangin i ka sawi tum zawk chu kha englo a nia, thui tak ril tak hi en a ngai a, i ka chhinina AA ho ka e tun i 20 20 hnu lama hemi Burma sipai sorkar an kup a i tlangmi state tin ten an han do lei lai a, AA an ngawi kur lo ami Kha min ngawih kur a, ka chhin pan thiam lo rawn chan ve ngawt a. AA pa kha ngawi duh der lo mai, a rawn sawi tak tak chu ka chhin pa kha mualpho nih kha. Khatiang khalai hun atang khan politics thiam ho chuan AA hi politics an thiam em ai tia. Kha kha ka hriat vang a nia, ZRA hi ka chhin nen eh AA nen a inang chiah chiah an policy kal dan hi an an politics hi a ril an thiam lutuk. Tlang mi ten kan la awt vek dawn keini Zofa te pawh hian kan la awt vek dawn ka tih na chhan pawh kha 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 nia maw a duh duh in hua sela an ril an thiam lutuk thiam tak an ni an tawng pawng rik ve buan buan lo engmah hi A chuti kar a Mizo tawng, tawng zelzul, Mizo tawng lem khap bet zung, Mizo tawng zir leh a zirtirtute hlawh lak tur kha khap bettu kha Mizo do an ni lawng maw? Inti Mizo em em a insawi si, Mizo tawng zir leh Mizo tawng zirlai khap bettu hi Mizo an Mizo an ni ang maw? Chu baka Mizo do an awm ang maw? Firfiak taka an chet nei hre ta che u kan Mizo te hian, Mizo khawvel hian hre ta che u. Mahni channel a insuihkhawm hnam bil tun din kan duh lo ti ti a, ah puang dum duah a lehlamah lem mahni hnam bil tun din tuma a fawng vuan tuma thil ti ho thlawp a, Thiam chan leh chan lo nei a, mahni mi leh sa chi leh kuang te thil ti lem thlawp zung zung kha chu bak a firfiak ka hre lo ve a, firfiak in in man mai mai lawng, firfiak ho thil tih dan hi a ril lutuk. Tuna sipai do do em em a an au lung lung pawhin an do reng reng lo. Sipai do kan nih chuan Burma sipai sawrkhar thil tih dan a policy leh system hi kan duh miah tur ni lo. Kawl rah behna hi kan duh miah tur ni lo. Mahse tuna sipai inti do a au kung kung au lung lung te hi en ta che u. Hneh ta reng pawh ni sela, a Burma sipai sarkhar ang tho tho a, kan chunga min rap bet a rorel tur chu eng atan nge kan ti ang? Kan Zofate zalenna pah enge awm chuang a, zalenna alawm kan khelh a. Hetiang mai mai tur ni lo. Thil hi tih tak tak ngai. Hetah i USA ah pawh kan chak lawk Indianapolis ah An hotupa berin a rawn sawi kha a dik lutuk alawm. Aung San Suu Kyi i a chhuah leh theih nana sipai do pawh kan lo. Min aung hlaia tla rawh se, hneng tia va do pawh kan ni lo. Kan duh ber chu he sipai sawrkhar awpna dictator si maw autocracy hmanga an awp beh tlatna khi kan duh tawh lo. Kan duh lo, ka duh lo hul hual kei pawh ka duh lo. Chuvangin mah i Zofate inpumkhat a, Chin Mizote inpumkhat a, chu mi Chin Mizote rorelna hnuaiah keini mipuite hi awm kan duh ve tawh. Kawl, kawl rorelna hnuaiah awm kan duh lo. Chu chu ni mai. Chu chu tikhan doctor loh ding a pawn a rawn sawi kha, veti doctor hian maw a rawn sawi kha. Tam tak chu thareng vuak thlak a in ngawi a, a tha ram a rawn la zawng. Chuvangin ka hria ka thiam ka hria ka tih aw zawng lo mahse ka hriat chhun te ah hian ka chiang a, tin Engloah phei chuan experience kan ti a, i tawnhriat maw Mizo in tawnhriat ti mai ang aw, tawnhriat ah phei chuan i ka englo ve khawp mai, ka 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 tawng sang ve khawp mai maw, Burma sipai sawrkhar kut thak hnawihna ka taksa chhinchhiahna pawh la awm chuan Burma sipai sawrkhar Ina pawta kan tih kha maw? An thawmhnaw te min phurh tir a khat a, Tiau atang khan Lentlang thleng kalkawng motor kawngpuiah pawh kal ngam lovin hetah kawi lam karah vangvat karah tikhan kan kal a, e ra theih zia a ra theih awm zia chu khami kum kha 1994 mi aw ni tang kha In la hriang Haimual, New Haimual nula tleirawl tena khawpawna bomb a rah puah kha bomb a rap puak a, Champhai lamah an phur enkawl turin kha kha ka chhinchhiahna ber chu kha kha engtik kum nge kuali vel mi ka hre chiang tawh lo, kha kha ni kha khatiang khan i thil kan lo tawng chuan Sipai in an han awp tak min han awp tak tak chu oi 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 curfew an rawn puang a, zan dar sawmpel hnu thleng lian oil an rawn ti vawi khat phei chu tleirawl chhuah lai nula ngaihzawng rim lai lo ni ve bawk nen khu tahan i group A Nazaren biakinn kawt ah khan sipai pakhat a silai nen lo duty min han man mai chu minute 20 vel kan pel dar sawm kha maw chu chu a prove na tur pawn ka thianpa la awm alawm a dam alawm tunah hian chu sipai pakhat ringawt chuan uchang sawtin min han sawt tir mai chu December thla vel khan nia. Awi awi thlan hi tla hluam mai ni kha tah Nazareth kawt atang khan hetah tunah chuan i englo an neih englo te in kan ti tawng chu Pu Je Khuanga te in kawt thleng kha Pu Rohmingliana maw aw kha mi te kawt thleng kha i kan han u chang sawt mai chu e thlasik e vawt khur dur dur a ti mai thlan a tla hluah thei lawm. Tun hma chuan Pu Tuai Liana te in mawle duhawm i te aw. Khang thleng khan khatiang khawp khan Burma sipai sawrkhar sawisakna experience tu ka ni ve. Duh ngaihna chu awm lo, a chumi tling chung chunga mahni sipai thlawp ruk avang leh mahni sipai duh zawnga awm duh avanga. Hetianga a haw haw zawnga sipai thlawp e chu e mi rawn puh chiam in zak law mi a ni rin ni lo reng reng. Keina ka sawi tum ber chu ngawi teh u ka experience nei ve chhun chhun atang in sipai do dan hi a dik lo ve hetiang hetiang in ti hmasa ila tih kan sawi a. Engah nge nangni party hmanga Burma sipai sawrkhar dona zawna rawn amen lo vang a amen lo apiang Burma sipai thlawp tih te chu i an in ni lo kha kha min ti darh tuin nih kha sipai dona pawh Kawl sipai sawrkhar dona pawh min ti darh tuin nih kha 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 ti darhna a ni. Chuvangin a chi lo reh reh. Tunah a rawn kal zel a hei i mahni chibil unau leh unau inkarah tiang hian buaina tam tak awm inseh neuh neuh awm. Chuvang ka thuhnunung berah chuan kan inpumkhat kan insuihkhawm leh theihna turin he kan in unau kara thil I insehna rawn thleng zeuh zeuh hian tawng neih ngam a ni lo, thiam chantir neih ngam a ni lo a, thiam loh chantir neih ngam pawh a ni lo a, en mai mai chu lo a nih ber a kan tawk duh nih pawn thulai vaw deuh a thelhna ang chi a Pathian thu emaw ten maw sawi ila a chuti lo chuan tunah pawh thiam loh kan chantir te ah khan thiam thu sawi tur an nei hnem lutuk a khatin A thla tel a ziah tur pawh awm ang chu maw? Chu khatiang zawng chuan engti zawng mahin kan ti fuh dawn lo va, chuvangin tun hnuah chuan i ching tam lawng u, mahni unau vek an ni, chhulkhat chhuak vek an ni, chhinlung chhuak unau vek an ni, chhulkhat kual kan ni, zofate vek an ni. Pumkhatna tur hlir hian tan i lang u, chu pumkhatna chuan i chakna min pe nia. Kan sawi leh lawk ka theihnghilh tep hei hi Pawl hnih ka kal lai kha ni ta, aw Pawl hnih ni in ka hria, kan zir laiah khan i Unau thum an awm a maw? Unau thumin pakhat an unau thum chuan a pa thi tep tawh hnenah, Le ka pa hei i thi hnai tawh sia, ro min pek teh a tia ro sem turin a pa chuan va dil a, pa lah chu tar tawh thi tep tawh, kawl ho chuan u khaung tawng lo sih tu an tia, lu pathum nei an tia, a pa chu chumi lu pathum an tih chiah chu hetia an thu tung hi a khup kha lu a rawn chan a maw tah hian lu ang khan a awm a, kha kha Lu pathum nei tih kha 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 tarkuna dam kan tih ang chi kha aniang chu. Chu chu a pa chuan a ro sem tur kha nei si lo. Aw a nih chuan khawi a i kawta thingfak pakhat kha va la rawh le a tia an unau pathum zing mi pakhat chu a va la nal nal a, thingfak pakhat a rawn la. Tichuan ah. Kha, i khup, i khup ah khan han ulh, han sawh tliak dawn chin te kha thingfak kha a tia, a han sawh tliak ta hmawk mai, eheu a tia, a nih leh a tia pakhat kha va tir leh a, pathumin thingfak kha va la rawh le, pathumin aw a tia, aw a tia, pathum chu a va la a, a pa chuan thei leh tho leh an tel khawm a kha thingfak pathum kha, a pathum khan tia phuar khawm khan, Kha, nichin ang chiah khan i khup ah han ulh tliak leh rawh le tih a han saw tliak thei tawh ta reng reng lo. Kha kha ka ro pek tur cheu ni, ka ro sem tur cheu ni mai. Kha kha engti zawng mai rawn ti bo tawh suh a ti a chah a. Ka duh chu chu vawiin ah keini Zofa te pawh hian vawng tlat ila ka duh e, chu chuan enge a zirtir tum tih chu tanrualna a ni, inpumkhatna a ni, insuihkhawmna a ni. Hetianga E Halkha emaw, Falam emaw, Tedim emaw, a mal te te kan tan chuan min ulh tliak zung zung a, min awng hlai an maw? Chuvangin kan pathum a kan tan rual chuan a ulh tliak thei tawh lo reng reng a, chu pawh keimahni ram sual chhuahna Chin Mizo state ah chauh aw Burma pumpuiah ni lovin Burma pumpuiah chuan tumah in a tlang mite dang pawn an ti bawk lova, anmahni state ram pel pelin sipai an do chuang lo. Chuvangin i Kha te kha a pa na ro a sem na ah kha kha thu cha nia ka duh riau mai a ropui ka ti a, ka hre thar ngawih ngawih aw thingfak pakhat chu ulh tliak hmawk hmawk in a ngal ah a ti tliak thei zel a, mahse pathum a an phuar khawm a an ulh tliah tir tur chu a then thei tawh lo an va an unau zah pawh an thei tawh lo, kha kha ka ro sem tur cheu ni tih an hrilh fia khatiang khan Engtik lai pawn rawn tang rual zel rawh u aw, tuman hneh thei lo ang cheu ti chu chu a ni. Chu chu kan kan vawn tlat Zofaten vawng ila, tichuan kan chhehvela mite hian tuman min hneh lovang. Zofate hi hei kan duhthlanna ni miah loin ram tam ram thum laiah min then a, Burma, India, Bangladesh lamah te kan inpui Zoram pe Zoram panin hei niminah chanchin ka han hre leh a, Bangladesh tang pawn mi zanga lai an rawn lut thar leh mi zanga kan tling tawh tih a ni. Bangladesh lam ral hlan an rawn lut thar zel a, Manipur lamah buai bawk, Burma ni bawk, Burma hi a thawm a na a, a state tawp khian Zofa te Chin Mizo state tawp a awm ve tlat avangin a Mizo tawng va thiam kher kher kha a thiam lo tam tak an awm mahse hre lo tum an awm lo. Hengah te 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 hian i kei a sawi tur chu tam a, in ngaihdan nih loh pawn keima mimalah chuan Mizo tih hi kan insuihkhawmna atan ka duh ber a, a chhan chu Mizo tih hian khawvel ram a dai zau a, tin a Mizo hrim Mizo tih hian Heta India ah state ralmuang tak a lo neih tawh bakah zirna leh religion maw religion te customary te engkimah hian copy tur leh anmahni thlah kan ti tawh mai ang chu hei keini khi mi Burma ah phei chuan kan naupan lai Sunday school kan kal lai pawn zirlai zawng zawng hi Mizoram atanga chawk luh vek a ni khatiang khan nia. Chuvangin Mizo hi a tha ber a nia, Mizo bik tumah an maw lo, an awm lo, Mizo hnam pawh awm lo tih kha kan hriat a ngai, Chin hnam pawh awm lo, Mizo hnam pawh awm lo. Chuvangin tu pawh Chin lungchhuak Zofa te hrim hrim chu Mizo ka ni i in tih pawh chuan kan ni thei vek, an engmah min dal lo. Amaherawh chu Vaipa khan Mizo rawn ti ve ngawt zawng a i ni thei lo. Kawlpa in Kawlpa khian Mizo ka ni rawn ti ve ngawt lo a thei loh. Chu ti daih zawk chu ni. Eng ang khawpin Kawlpa leh Vaipa khan Mizo tawng rawn thiam mahsela Mizo a ni thei lo. Eng ang khawpin ka fate hian Mizo tawng thiam lo hre loin Sap tawngin inbe chiam mah sela Mizo tho an ni, Sap an ni lo reng reng a thei loh. Khatiang khan chian tur nihna, Mizo nihna ah hian chian tur. Chuvangin then dang la awp bet rawh tih policy rule pitar i min awng hlai leh kawl ho policy hmanga rawn in kan inkar a hep rawn thlak fo mai hei Tunlai phei chuan kei ka rilruah hian ka thinlung hian awm lo mahsela insuihkhawmna leh inpumkhatna lam hi ka tuina ni vang hian a karah hian hetiang hian sawi la, nang Burma miten an rawn ti a maw? Nang Bangladesh e, nang Manipur e, Mizo an e, Mizo tu e, kha kha then darh tu an ni tih kha hriat tur. Kha kha ni e va do chiam tur pawn tin anmahni ID dik tak pawn an rawn lang ngam pawh ni lo a, fake vek kha nia maw? Kha kha khati lam kha chu a a ti tur ang chi kha hre mai ila, a khatiang Mizo do chiam chiam tih tawk ah dah mai ila ka hrethiam tho tiang khan ngai la. Chuvangin a khai kha zan dar sawm a ri dawn ta, tlai chaw pawh ka la ei hlein em. Engpawh ni sela i He ka inpumkhat, Zofate ka inpumkhat ka insuihkhawpna tur hian tumah ka inkar buainaah hian hei hemi hnam hi, hemi chi hi a thiam zawk, he mite chi hi, hemi chi bil ho hi an dik zawk, hemi chi bil ho hi an thiam lo, chuti khati tih zawng hian min thluikhawm lo, min then darh tu ni kha kha hriat reng tur divide and rule a nih kha, kha hriat tlat tur. Sawi tur tam hle mahse tikhan kan duh tawk phawt ange aw, ka la chhunzawm zel ang, ka vei ve aniang tunlai chu hei hi ka lut detail duh sawt khawp mai, ka sawi dum lo pui pui nia mahse thil a kangkai thui hmain ti hian i ngawi mai mai ang u en ang u, hei hetah Zoro rawn thawk dawn lawm Zoro NGO lianpui mi thiam tak tak an rawn kal ang a, an rawn sawi fel mai turah dah ila maw. Kan duh tawk phawt ang. Aw ni le, aw lawm awm e.